Kumsang khadzakua somkua pani December ania kumsom ni panga upa Christy Mirack chu Lancaster, Pennsylvania a roommate tenen an cheng meka ama hi a omna khua elementary school a Paul ruk zirtir tu ani a chung te soidan chuan zirtir tu ni hi atum ber le a chak ber thin ni in an soi bokani Pennsylvania a khote takte samokina a seiliana high school azirzo hian Millerville University a azirzoma chumikum Christmas chu school chol lai ani don tho wangin an khua samokina a chung te kianga man aril ru kani December ni somni pakhat thotran ni a chuan Mirack chu school aron kaltami lo maya an school principal chuan Mirack chu avakol ta a mase Mirack chuan kol reng a chang theilowa voi nga lai akola chumi hnuwa po alak tak mi lowa wangin an principal chu angai a thata zan lowa Mirack in lua chuan ama ngei kalin awa chian tani akar chu po na aloin pak thathlapa vurin akhu deuh boka akongka malama chuan avakala tlemin aloin hong dewa engemaw tak diklowa omang ti a hre thei ngala nuai lama achuka Mirack chu a hmingin a ko vaka mase chang tu anom lo living room a alu chi chu kumsom hni panga upa Christy Mirack ruang chua ta lo turang chu a hmu a en mai po chuan nunna nei reng to lo ani ti hriat thei mai ani a hmela tang ringot chuan hriat mai thei po ani to lo hiala ko ta ha a kut korabun boka a in thuam dana tang chuan hemini po hian chuak mai turin a in siam to ani ti a hriat the ni principal chu Mirack then omte hne na chuan kalin police te an call ta a police te porang takin chulai hmuna chuan an ron thleng ngal thuaya thil thlen dan ni omle evidence om thei ang te uluk takin an en fia boka Mirack roommate chu zingdar saria in a chua sana Mirack hian sarile minute somli panga vela in hi a chua san vele thinani akara ti fai ma in tual that tu hi ina hian alut ani mel hle a lu luina le thil ti chiat engma a omlo wangin tual that tu hi Mirack mel hriat ni in a hruai lu tu po hi ama ani ngei arin om leni arwang bulloka chuan cutting board mu ani a Mirack hian a thatu laga tangin inven nan alo mang ani lo vek po in a thatu hian Mirack mai vuak nan a man sak ni in alanga a thatu chuan Mirack korlum le akut mangin arek lum ani melbok Mirack chu pong sual ni in a taksa le chuat vela te chuan police ten DNA an mu boka hei wang hian Mirack mel hriat mi pa ani an ring tabur mai ani aman hai tu deuh mi pa te chu an han chui chiang tran ta a principal ero chu ama chung mi pa an chui chian tur li sa chuan an tel ve lo ani an har sanna pakhat chu Mirack hi privacy ngai poimo chi ani a ami malnun hi midang te hne na apuang zar ve mai ngai lova a chung te tangial po hian angai zong nei le nei lo hi an hrengai mek lo ani ma se an han chui chian chuan Mirack chuan ngai zong chu alo nei ve reng maya angai zong chu ama aya kum khata upa ani a nupui nei to ani nge ni ma se police te hian he pa hi rin hle zinga antel mi alo thung kumsang khajakwa somkwa pathum April alo her chuaka police te chuan mi zanga lai thu an zot fia to a chung zinga chuan mi somli te chu rin hlel kai deuh na nei ma se tu ma manero an nei chuang lovani Mirack thina chuan a chung te chu atina hle a Christmas a po Christmas tree nuaya a present tur tuam thlapin an da sak nge ni kumaliam zela Mirack khesa chuan malak chhun zom na reng a om talova tual thana thlen hnu kumsang ni som panga a case chu reopen le ni in tual that tu DNA an hmu chu da that reng alani a crime lepa an thon ta a kumsang ni som pasaria district attorney office member pakhat chu conference a akalve a
parabon nano lepsa tanga an representative in presentation anei chungun takin an lo thira representative chuan an technology mang chuan DNA manga an thla te mel mang puturang chi an chui chuwa theidan te atar langa chu thuan hriat vele district attorney office lama chuan DNA profile chu parabon nano labs lama chuan an thon ve ta ngala kumsang ni som pasaria vek chuan DNA profile atang chuan tual that tu mel mang turo mang chu an ron ti chuak ta ma se chu tiang mel pu tu ma man tur an hu chuang lovani Joseph James D. Angelo man ani nu kumsang ni som pariat April tha chuan mireki u nau pa chuan district attorney nena tha tu telam chuina atangin a u nau nu that tu chu chui chua thei ani engem ti azo ta a district attorney office chuan parabon nano labs lam chu an theile theilo awazot le a anni chuan an thei thu soin genetic genealogy cc murnen chuan an thok ho ta a mor hi genetic genealogy lam hi atuina ani boka athok rim hle thin nge a farha dana hmuna naupang adopte chu anu le padik tak te chui chuana konga apuina sa hle bokani ti chuan miraki thana hmuna DNA atang chuan kumsomli pakwa upa Raymond Charles Roy chu an chui top ta a miraki tha ani laivel hian Roy hi kumsomni palia upa ani a nupui hual nei lai ani bok Lancaster County a cheng thin boka khotlanga mi te hriat a hlo hle a alar em na pakhat po in nei lom na vela DJ Freeze noya DJ in athok thina mi te hriata alar bultan na chu atlei rol chu hlim hian break dance athiam ema chu alar tran na ani bokani kumsang khajakwa somkwa chowa chuan Lancaster night club lar tak pakhat Chameleona DJ ani thina atopa chuan chu club atang chuan bangin in nei na le school lama in ti hlimna awma piang in DJ na chu athok ta thina investigator chuan school dance an nei na vela a thel red thial nu a chhak tele atui in ruana bottle te chu arukin ala khom ta a crime scene DNA an hmu nen khan an en mil ta a alo in mil ta hlau mai le kumsang ni som pariat zun ni som ni panga Christy Mirack tha ani atanga kumsom ni panga le chan vezet aliam nuwa chuan Raymond Charles Roy chu Christy Mirack tha thu boya man ani ta a Roy hi man ani lai hian anupui palina nen anin nei meka fanu pakhat an nei bokani mase police te chuan Roy le Mirack te chungchang hi midang hriata an puang zar duri lawa kumsang ni som pakwa January tha a kumsom nga upa Roy chu Mirack pong suale tha thu boya thiam lo chantir ni in dam chung tang tura a chungthu rel ani a parola chuwa phalsak ani don lawani mase kumsang ni somni pakhat August tha a Roy chuan thiam lo an chantir to na chu withdraw le turin angena khatian man nu khan an da hranna chuan thomno pakhat ma hak tir lovin blanket chia an pe a chu wang chuan a khuwa a sikrenga ari na po pound som hi panga lai a hlo ni in a soya chu baka a lawyer nen po in biak na hun mumal an siam saklo baka prosecutor lamte chuan DNA evidence an nei awang chuan thiam lo chantira trial an nei na an changani ngat chuan death penalty a hrem ngei chu an tum hrim chu wang chuan du thlan tur dang an nei lo ni in a soya ma se thiam lo na nei lo ni in a in soi ve tlat thung Mirack nen chuan a thi ma thlatam vak lo liam ta tang chuan an in hriat thu soin DJ ani vela tanga in the chhovin an in lai chin na chu a thuk tela sex bond mangdun ta fawa ma se chu ero an thup tlat thunga a chan chu aru ka in kop ani miawa sex chu ama Roy kara voi khat an manga chumi nuwa Mirack ina chuan voi ni an mang le bok midang tu ma anom velova December ni somni pakhata zinga chuan Mirack ina chuan avakala an pahni du thu thapin sex chu an mang dun le a chumi nu chuan a chu sana
a chua san lai chuan nungdamin ala om ngei ni in roi chuan a sei ani heti hun lai hian carpet company a carpetify tu na a thok thina Mirack thi ni po hian nilengin na a thoka tlailama a thi thu chu a hreve chau ni in a soya mase kumsomnga pathum mi Raymond Roy chu Mirack ki pong suale tha thu boya chuan thiam lo chantir ni in dam chung tang turati anita thawani tuna hian Pennsylvania a Wayne Mayer SCI a omeka police tele district attorney chuan Mirack case chu an khar tani